Love Whisper ziak tu hi annun belani a Chapter 4 Last chapter ngai thlangu o Dara tarik chuan kongkan ron kika kapa ni to wangin rang takin kawa honga ei tur ron khai bor khop le ngal ani po kan zinga thu ve renga kanu poina beve kan bo ruak chu karin ai nuam phiana ma se kaloma kim theilo kek zai ma chuan kongkan ron kik le a rang taka thawin kawa hong vat ma se kami be sei chu ani ta chuang lo min va be sei lo mel em ve ka chula min kok chunga tomina ti chuan ka lo beng thlawat enge lo ti ve don kongka ding reng chung chuan ka zota I pian cham ti te ka lo she ve a ngai sam mel seta ti in a thil ken chu ka mai zona chuan ron lek ka nga kameng phok na sakhera sin oi ti le ban ka rwal ngal alo da sang ve zel le ngal aboma chang chuan ka le ka thon te kha an ni ti ka sia ka chung te le chan te chuan ke ni chu min mu phave lo boka min pe lo to pro a ho e mai ka ban phak lawa da zel wang chuan kwang kwa makin ka ti a ti to shat si ti le ka ku ta ron me bela rwala chu mi rwal chuan ka kor chunga chuan ka thun ngal vat ka che dana wang chuan alo nui suka kong ka bula chuan kan la ding reng ka lo lut ve don ti pa min nek dor chung chuan ron luta engtin nge ka pian cham ti te alo sha thei zok le ka thona hian a omin ka ring si lo ka room lama ka le ka thon ho da chama sa zetin chut khom ne lama chuan ka kal ve le a kanu le pa te chu an lo in kom ve bor bor mai mu an va han nuam tak a ke male to mi chu an lo in she ve thowa anin byak na kara chuan lim limit chuan to mi ron kal ve chu a chan min zot ni om tak chuan min signal zeu zeu renga ka shat lok bik lo wang chuan lu ka thin khum ringot ma se min oi mel vak chuang lo an ho re meu chuan atlai viau to lim limit ron jak mai turin ka ti a ke man ho pui tur ka nei lawang ti in a phal lo ve tlata ani ron jak du der box si lo ka pa hne na changin to mi chuan alo sia ani oma ama le ama aron in som ve ringot ani tak chu ani po ka pa ne nan ho du na an ho fel meu chuan kho har ngal rui theinia vo in ata na kara man na chu a fel phot maya a ke makhan a bele in ka sia ka pian cham ti po a shil ngei ka ring ma se a mel mutur om chuang lo ani kha ka mut nuwa chuan ka meng kar renga le shwai sang a ringot mai chu ka ngai twa le ngal ka mit thla a me lo lang te chu ti re ka du ka mit ka chin la in ka min aya fe in a mel ka mu a hetyang te chuan ka mu hil theinang ka in le ton sek nu chuan tho chuak le in laptop chu ka ona flin la play in mit ka ching le wangwanga a la fil tum tak chuan ka ril ru in la chu ka sak puya ma se le shwai sang a chuan ka ngai twa na chu a chwa san thei ho lo ani chu doya mangi moti mai tur ani ka ril ru tot le tuk chu a thol thei ringin flin chu ka va bele thora generator si a zomi chu amu nar bor bor to in ka ring va soi vakila zing lama a ya chip char zokin a shele du anga zan ina tan chuan min chang let ve lo tur ne na in soi thol le mai ri hi ka thlang ani ma se enge thling hi kamit vai mi kamu mang zok nge nilul lo ka beng ka sika a tak tak chu ani box si khuma chang chuan tho chuakin ka zuang vak vaka ka moi hupin ring zet zet chuan ka che a kalom box si makati box si chu ka tha te a khur hial ding chung chuan mai mi chingin ka kutin ka mai chu ka zap hliau hliawa muang changa borak hi blutin ka tho chuak le ka in beng dai ta mo tia chuan laptop lam chu phur zet chuan ka pan le a ka thu soi zo zai khi a chiar ti ka chiang ta ka chian pa kala ka alung oi lo awanga ka ril nuam lo chung chang ka va soi vak na chuan ila tum tok lo anyang ti te chawin aron chang ma se ke mishing fanu ve mai hi ka van lim si em kan thu soi ngai to to lek lo chuan min ron chhana wang chuan ka lom zia chu ka va soi kur du pa min ron chang ve zel ani chu he pa hi a rui anyang ma se rui tur chuan ka phal teuh mai si lo I rui mi vati mai te chu ka chak rum rum min lo bia ka wanga ka hlim zia hi sha se la chu ama dai min lo chang lo kha a in sir zok hialin ka ring ani ma se midang alo be ve thawangem le iwa meng rei ve ti zonga ron soi li a kalom thu soina asin mai lo te chu kalom zia chu ka mela she ve ngem le shat ngai na om lawang dp ala ka in mangam teu mai si lo kan school mi om ve an tam le tuka
in thup chang chang ka ngai group achong zet chin hi keima ka ni ti an shader mai si lo Flynn hi kamel sha chadeu angin ka chwa zel boxia min oi ve theilom khop mai le ngal ka ngai to na chol theilowa kamu hil theilaw ni hi la thara na yem pa ngai deuh zok chuan ka va bia a kanui vur vur reng mai to na ka hlim na hi chu te do ni la asang wang viawang mutama cha nai chep arun ti ve le a min chan na chu voi nga ka chher non nuwa ri zai in khu in ka ke ka leng le ngek avan nuam tak grupa ka chong chin dan kha she ve vek om sia ka zak le deu ma se zak theidin hmuna po ka ding che in ka shelo min be du thawa lom le zongwan pui chuan min oi le du mia lowang le kala be chak che lom in la zai fashion chuan ka ti le ta ka va han zak theilo em ve le a hau e mai a byak ve lawan tam e mai ka in ti thei ngal char charang lim sha sela chu o ma se abula chuan soi chi la ani si lawa Flynn hi siang point ka om reng hle ne mo le lim hi karin zong takani wangin la shil veila cha ang min chan tak me lo wang chuan ka message chu ka chher non na min be pe to lawem ni le chu tyang chuan ka ring phal lo ka byak dan hi ron chan le dan tur a she lo talanyang ka nga wang nu po a re tak da ya chuan mutui o ti ka va thon sha ma laptop chu da in muthil ka tuma muthil chu amma aina nai lo zok amma sa ril ru shi om wangin kamu hil theilawa tuna chuan hlimlu tu ka wanga ni vele thunga kamut te chu awa han in thlak ni em ve mulie akha tokin rizai noya chuan kanui le vur chin midang bula in ti thei ka chak ma se zomi bula lo chuan ka thei si lo hui ha I thau dai to emotia school kalingai kha thawro ka rizai ron hlim pa kanuna ti chuan ka mitchu kalameng hlei thei lo dar kwari to don ti pa in ka bana chuan ron pota min pot thulop mai vo in chu ka kal lo mai don mudle ka tum chu min lo dang vat ka muthil ma asana ka en nun ber kha chuan dar nga ri chep to idam chuan school thu su ti in ka uniform ho chu arun chhop soka ka men chian chuan ka nu chu alo in siam pe diam to cho minei sanami a man mo zeta ba jum pan pa chuan ka ti a school ka kal don ani chuan ka ma to lo na sa ka ngak chia I ron chuak mai do ne mokatia ka siam vek to lom arun ti ve sok a man mo ve to hle ti a shiat ba jum achanga ka chwa chuan ka mut na lo thlep fel diam to cho ei phot la kan kal rol mai don nia atia wangin ka in thlak ngal soka kanu rolin kal don po ni ila ama to chuang lo ka sampo kui man lovin cho ka bar soka kanu po chuan ei tlem ka seng fel chungin kar lo tinunga ka tifin chu pomin karak sak chu ka bana ka sam chu a omin ka da top kara ka tron to mayang sam khui om si lo chu ni dang ka ang don lo hle mai kanu te school hi kan school ne na in hlat lova an school atangin step a chhawle alangai karak sak akin ka tifin ka poma man mo zet chuan ka tlan chho lok get ka thlen rolin bela ri cha boka school ka thleng ta boka to hwai chung chuan kan classroom lam ka pana ka sama thur bokan yang min mudu hlom khop mai iron kal don lawe mokatia isam te chu min mu ral chuan hlimin lo ti ngal vat kabul nai mi te chuan min lo mel ha hlom boka tho ka haya noi toy taka ka ti lai chuan ka sam tron na chu aron phela engtin ngei tron thiam zoka apora tinga nganyang ka sam chu adu ang takin man min tron sak ngata a tron zo chuan ka pian chamlum poina thil pek chu min pe a akima poin alo keng khap angai lo ka ti na le ka lom na in za chengang le shwai sang la ka chuan ka be sei lo min pek lai po in eli ne nan lawin bedai bela ri dai to si a zirtir tu te an la ron lang mi lo chu amak ka ti hlim chu ka zot tange a meeting an nei lok don na lom iron thleng tlai li tuka ishe ve lawani kha first period all don na lom ati ta ka chuan ka ril ru te in kalo man mo vak ta kher chu ka in chir ka mai po ka phi zo hlim ang angin ka chwa puya a ro rup te hian ka shia ani chuan ka zuna chuak min lo kal puila ka ti chuan a tho ve vat akima chuan nunglama changin kan kal na tur chu min ron zota ka hoi phei chuan la shwai sang anen kan mi ta in tong chat mai rei po en du lawin ka hoi son dai adu du danin om the lom le adu le eli te kom da yang miang biak na hun po min siam du lek lo tu chu ka ngak boy pe to bik lo are anga
ngaya ka nei ve mai in ka ring ani bajum kan lu chuan remsang pui te chan ho chu an lo om chap nia mut tlem nen an mel mui ka pe vak lo sin le midang an lo om ve bok nen pakhat lo ola chuan lutin hlim hlimi chuan pawna min lo nga ka va chwa le po chuan remsang pui te chan ho chu an lo la om hlim hlimi chuan a ol danga chuan min lu sana kong kabula chuan ka lo ngak ve thung bok midang an swak rem deuh tia chuan ka shat phak turin shwai sang ale eli chungchang chu an soya anin me thu te chu an han soi war mai mai khopa eli hian an bula soi nge muni anin biak dan te thleng thleng chuan an soya shelo der ma ila mi pa ngai beng ang ka nei ve thau si a shwai sang anen kanin kara engemo awam anga an ngai ni nge yang khongai thlak hlum hian remsang pui thuron soi lewang chuan ka thin phu chu arang ngal dot dot ka kuthum ro chung chuan engmoi soi kha ka ti changfak an lam chumwang changin kapana min noi so ni om taka anom te chu ni dang angin ke en lam thei ta tlatlo kapa mingan mer tel tatatin ni hlim hlimi po ron chuak ve a kan lo in din chil ran mu chuan kabula ron ding ve vat thu chiang she ve lo ma se kabul chan ni lo ti chu a she chianga chu wangin kalama chang ve ngal bok wow ini na dik ta kan phor chan wa ang ve a kut kwang kwa chunga min ngai nep mel fe ya anui lui chuan zalo za chuan kanui lui ve ha ka ka thin rim le tuk hi ka tha khur hial the voi khat poi soi le ni chuan se chil nok nok ti in ka soi zom du lova a ma chang to min ti thin rim cha kan ni boka tun chum chu an hlot ling chiang e engwangin ye ka soi ngam lawang inu le pa te in chen chan te chu ipa ler wang ani ti an she ve ve ka lom fia fek foka soi le chuan ka pok ke lo chau a chan po ke ngei po hian anin chen chan ka shelo an zep tlata kanu laka ka pa in pha niam thei em te khan he nu thu soi hi adik nia rin min pe a ka pa ka ngai to a athil tia a in chir ti ka muthiam ve vek ma se he mi te lo soi ve tur hi engma omin ka shelo kanu le pa te chan chi ni vei boka inau ti tlak te kha mi hian an she ve em kha kha chu shian tlema inu le pa te tel ka va shil sak ve don che em ni ka ti ve sak chuan amit menga chuan ka thu soi kha a thok chale ti ka shia midang ka achang te in ka she ve boka lom le arukin titlama se a thup seng bik lo te po nyang achung te poina shat pui lawan ti le ngal hetiang zonga mi chanchin soi hi ka du hau lo na chungin mi ti za adu ni chuan a le ta twarngam mai turani a chian te le hlim limit te chu an lo ngoi chapa ba chum ron lu tum ho po chuan kongka changin min lo en chap bok he nu hian za a she lo boka a thin khei zak tur te chu a chanchin ka she ve boka lom eli ne na changin kan lo she ve a ipa chuan inu laka akham khop a mulawan yang mo ka thu soi enga ma ngai lo angalan tum chuan ron tili a ma se amit menga chuan a thin rim to khat le tia shiat enge soi kha eli ne na chang a shiat ani chu eli chuan shwai sang ne na changin a shiat ti min shila tum na em ni nge ka ngai bel zok le shwai sang a hian ka pa chan china shat wang em ni min biak du lo min mu sit wang ti na em ni chu zong ani em chu ka ring bik lo ka chian na lom ani te chu mi chan chin tuipui ma khan I chan chin khan soi ve dan tur ngai to masaro rai nawi hwa ti reng nen I chung te chuan an shi hau lawanya an ngai sak le mai che ngei om thei ang ber tura ka ti le chuan a mel chu rap thlak takani meli engma shati nei lo ti pa in min ron ban tamai chau le chau te chu ti in kasamaron cham chuan ka swal let ve ngala a chan te nan lo puya hlim hlimi chuan min lo pui ve vat bok kanin tam hlei bok nen hlim hlimi nen chuan kan hne lo lam chu ani midang hola chuan chela hnekin hmunom thlirin min lo thlir thapa remsang pui ka cham na chu ka thla du bik lo ka hmaya te chuan ron hama angala ka pet na chu ana ti vengutin ka ring thok le khata ka sang hloka ka ha man le tuk chu bora ka hi plut ko ko ka remsang pui te chan ho po mi pa ho in an ron dang ve vat hlim hlimi po akiman ron pom beta le shwai sanga min pom beti ka shat le lek phei chuan ka thin chu arim le zwal sau ka tal nge ka min wan bet nge tul tulani mai min ron chelta ka chuan ka ngoi maka remsang pui chu ala chong na sa hloi hloi khop mai school no pangdang ho chu min lo en chopa mei cha jok chel ngai ka nom chu azia lo hle mai akim ron kalpui ro le shwai sanga na ti muk chuan lo chana turpon tha ka nei to lo ka ngai to thui tel tela
karil no lo chuakin ka cha chuak tul tol mai le ngal kan chua pa chuan zirtir tu te hne na report lo turin school no pang ho chu le shwai sanga chuan a shil hloma zirtir tu te beng chu a thlen tho ka ring kasam thur vek kara chuan an lo pungkhom na saman hle ti ka hmu a ril ro fim tak dewa phei chuan ka zak le no kher mai min ka yang ang chuan ka kala kan hnunga chuan aki ma chuan hlim limi chu a hauri chu ka she phareng hlim limi chu keima ang bokin a ngoi renga le shwai sanga po chuan akare chu a chip mak mai school building hnunglam mi pa ho zal zuk ruk na hmuna chuan min shwaya chhutna hmun rem chang zet bula chuan min thla ve sham aki mate po anon thleng zui ve ngal bok churo u le shwai sang na ti muk chuan kan ding renga aki ma chuan shwai sang ngai changin abula lo ding ve reng bok acha e in thu soi she ve lo ma ila in thil ti kha amoi lo hle ti in siang chu mo a ron ti le a aki ma po chu a lo bu ngat ngat ma se ke chuan a thu soi hi ka ngai thla pe lo a ma zong po min be du hlei lo he pa po hian ka pa te chan chin kha she ve vekin ka ring het mia ka zak em bok ka pa ni ya ani chu ka mangai a in chhir ti ka mu thiama ka ngai dam ngal vek thei anun dana wang khan a chung chang mi dangin ka shat la ya an soi chat ka phal chuang lo limi nangtal chuan i lo chhel tur ani sin ati le chuan a thu soi ngai thla pe to lovin ka kal ta da ya ka va in swali an hlau nge moni ka hnunga chuan mi ron zui vat thin rimin kal su ka bana min chel tak chota chuan ka ding le data kan nom na la ya chuan zirlai no pangdang mu turan om pheu phewa min en zui sap sap bok ka byak pe lo wang chuan ngoi rengin ka tal chat chata i thin rim ti ka shia ma se in beng dai phot imamo ania ati le chuan thu hokin ka tal na chu ka topa engma ka le soi chuang lo ka thin rim to lo min din chil rang ta ka chuan ka ti ta sap ka chong po chu adam boka a oi ve mai awang chuan min von na chu a thla ve ta sham classroom a lu a hun to ania i tha tak tak to em ka ma a ron dingin ka sama ron twai tha a class chana hun le don to a an re le chap to so aki mate po an local lut ve toang okidam da pa ron ti le chuan ka bunga ta ma se vo in chu class om ka tum to lo lo aki maten min ron fin ta ka chuan classroom lam panin ngoi rengin kan kal tanga karin ang nge in classroom kan lu ral chuan principal room akal turin min lo ti ngal chat shwai sang aten min zui vian tum chuan eli chuan second period atan me min assignment min pek thu chu alo shila min zui luen tum chu assignment lo ti ya keni chandun po lo ti kep zok tura ati le ta ka chuan min zui ta lo min lo ti kep thei don chuan a chadai zok om se om lawa min lo kalpui ringot ai chuan hlim limit chuan report tu chu eli ni rin thu chu soya karin na le rin lo na chu a in za treng kasam chu ka twai thathuak thwaka kan mai pil te chuan nui te lam chu atiza kan uniform chuar lai te chu kan in siam that saka principal room kan lu chuan remsang pui te chan ho chu an lo ding chap to an ni le ni lo angin an ngoi chapa min hek bik lo wang chuan ka ha dam huai chatta ka ngai dam kan in dil ton nuwa chuan min chwa tira kan chuak cha chu kan in mil no lo na sa classroom a chuan lutin karak sakala a hlim limit chu ka shil lo ka wangin kong ka bul thleng min thla a kan lut kha ngoi rengin min lo thlir chapa ka chuak ture ro chu an lo phun sap sap hlom mai ina po ho to lo chuan thlan mo lam ka pana ma ni chaw bo rak dang hip ka du kan school achang chuan a hla phian le ngala tunang hunna school uniform ha akal chu min lo mudu hlom khop mai school ka tlan boi mo an ti te pon yangi kong chaw en chung chuan ka kal mop mopa ama in hlim limit nen kan kal to a adai nuam viawani kha ka thlen chuan ka thlana chuak ve fe mana thingkung hnuai thlan lung bula chuan chu in thlefim chuan ka in chem tir heu hewa anom rwalin ka khabe le ka beng bula min hampil na te chu a thip sep sep mai ni zan lama ka mu ta fu te lul nen vo in nen chuan kan bo ruak chu a in ang lo hle mai na thel rabria chuan ka hoi chuaka ka chhak loka chuan il shwai sanga lo ding reng nia min ti phuna sali tuk chu ka chutna chang chuan ka kang ok man mola ka phuna sali tuk box si chuan ka tingi ka ngoi renga ron sukin ka chutna bula chuan ron chu a ma ni chawa om ka du sin le engwanga min lo zui ngei ni a ngoi renga wang chuan ka chong masale tange nge a ka chutna nga ya chuan ka chule a thlia tho heu heu bok nen a dai nuam tak zet inti hlumi tuma mo ka ti hmana lom
thu tak zeta ron ti chuan a hmel ka ena kan hmalamatlang chu alo mel wang thung let le ro ka ti ngat chuan ka pe bik lo ka chong ang cha chuan ron ti ve a tun din hmuna chuan ka biak pe lo ber te zinga mi ni in belo chuan kan thu renga kanu le pa te chungchang chu ka ngai to le a ka she thiam ta warin ka shia anin kar thil thleng chu ke soifel sak ngot thei ani lova an pahni du thu nge yangai ama ai chuan kanu ril ru po anem ve to in ka shebok ni zan kha ati dek te ka soisu kalauti khalwat soi thar ka pe to lo karon kala ati sap chuan oi lo zat chuan a mel chu ka ena that che mel taka akut pahnia hnung lama innem khal chungin min lo en ve cha bok tomi nen khan ka mu cheuwa ati le a amita chiang takin ka ena do soi mel chu apulo athu soi chu ngoi rengin kalo ngai thla a oi tu le tu lo po ka shelo tlaya kha chuan ka man lo tak tak kanwa nuam sam lova keima ka che tangai sia akiman ipian chamani ti min shil khan zana karon kalma yang katia atilia anu le pa te fanei chuna ni boka ol tu tur nei lo ti chu ka she ve vek hun kan nga boka asoi man mo lo kher mai ma se I local chuang hlei nem kalau ti ve vat ka soi ki ya chuan kalung oi lo ti chu a sha thein ka ring nia zalo zata nui toy tak chuan ron ti a khodang hoi lek lo chuan ama chu ke en char char a soi turuk lo ngai chang ran bok ka mu cheu ka ti kha chiang taka min en chung chuan ron ti le tomia soina ni don chu po ni se ni danga po min be du chuang hlei nem kala ti fana nang poi min be chuang hlei nem nui su ka anek tai po thol pa ati chuan a soi dik ve le chia ma se ka bengam lo zo ka ni reng sia ka tum lain hun min pe du bok si lo min biak pe lo mel thei em alom kala ti chal tomi kha I enge ni min mel ngur chung chuan ati a ania chu on doya ka chut na chu a chut na ai na hniam deu engma ti zong in ka chang ka bial pa ni lova ka chian ti soi chi ani chem ka shelo ka oi ringem dot ka soi le soi lo sha tu mang shim chua min en chik I oi lo te chu ka she hlei nem oli ai che min chang ro tomi nen in kara engma om lo tak takem ron chu chat pa chuan ati a kanin hnai deu ta ka chuan ka thin phuran dan dang lam ngal chu ka she thei o ka ti sap nai su ka ti kha chana omani mai ni ka ti ngat shil ka tum lain shil thei na om bi khlei nem le ka shil chak na po an bau zo vek to kha pa kha ka thik ti shaim a o thum tak chuan a ron ti su pa mit ka khap fak ringot ka thui oi lova a ron ti le chana om ka ti chu kala ti ve fana ani chuan ka bial nui ni duem ati le chuan chan ngai na ka sheta lo a mela chuan a fiam thu hau lo a thu tak em mai bok si ka thin phu rang zai zai chu a she thayang ti ka hlau ka biang ron sa chan chu a sen chuak ngei bokang le eli ngai to chuak thu tin inga ta nge pahni ti ka ti ve khawa kadang te chu o ka tume moni inga tan ma tinang chu wanga lom nangma ka som che mani in ring tok tak chuan a ron ti le a zam mela pu ei box si lo chuan min ti zam zok iler e maya kalai box si chuan ka soi tur po ngai to chiang lo chuan ka ti thlaroka alo nui phei chuan ka zakle zwal engwanga lai chewe em ringot nge mo ka ni le mi padang hne na changin hetiang te chu ka shengun sia kalo nar moi thei te reng nen hei chu ka nar phal lo wanga ni nge yang le nangma chawalom ka du suan keimar punjel chau ni turin ka du bok che mi padang in ka uve che ka phal lo kalua ron toy pa ati chuan ka thin phu chu ka benga a ri ring dat to viau elibula enga tingei omsi kala ti chal soifel phot ka du kha chu thik na thule hla lama wa ang ta ve nui vur chunga ti tak da ya chuan ka chutna chang chuan ka thau maka ho dai mai ka du thik anga om te chu ka du teu lo mai tlem te chawin alom le ka thik ka bia nui ni thau nui vur chunga ka hnung lama changa miron kwa lu pa chuan ti a karaksa kapom chai bok ka du le du lo poi she lo we a kala ti fana ma se min kwa na chang chuan tal chwa chu ka tum chuang lo anuam ka ti phian mai ama po in kabulai oma ka ngai zong ni chuang hlei nem eli po khatyang chia kha ma se tuna chuan adang don ta ni hi ka dara khabe ngat pa chuan ati a
karil ru chung ril chu anui ver ver to mai ani chuan kanin ngai zong ti na mi fiam thu chuan ka chang ta daya ka hlim le tuk chu ka mela te hian a mu thei vekin ka ring ka khabe pil te hi andam satin ka sha ni mai ro se nui ngor datin ka beng hnuaya pil lai chu dim te in a muin a ron nora kamur chuai chuai mai ho ta mai lo chuan kan tiffin pai te chu kan eya kan ei pa chuan le ka thon chung chang te chu ka shila ngoi rengin lo ngai thla a changa min me le vung vung thin chuan min ti lai le trut zel in ka thlen chuan kan pangpar te chu an par moi satin ka sia engkim mai chu ra sur zoan ni in a chun ang mai hian ka mu fai sur mai kanui reng mai bok kanu po chu min lo zot lem lawa ma se ka mela chuan ka hlim zia chu amu thei thawang zanj ei khama chuan shwai sanga mi school lo omwang chuan ka kol vata phone lo khoi su ka lo kal don ti zong man mo takin a soya ada ngal doi phone en ka chak zwal sot wang chuan ka en ta thawa ma se eng thil nge ka mu hi eng tin nge van rem puya hian ka diary hi akol dai thei kan class group a chuan ka diary thalak le achunga thu in ziak chu aron da ka thin phun salituk chu phone da lokin thok kala ham ham van rem puya hi twai lam rong kai ni flin fence chatna po achong pe berber te zinga mi ni ka in hnyal pui zing hle bok eng tinge ka ti ta kang ti khat chuan a in hnyal pui chin kha keima ka ni ti a shi to vekanga kan class ho zong zong po in min mu dan dang vek to don ani hi tlai lama ka hlimna te chu leimit ang dia kan ni ka diary a chuan flin chung chang ka ziak na sa em mai boka a hlamanga ama ka rin dan te ani ka zia hlom ni ka chat ne mami tur minglem sang sang ka zia chin na ani boka ruma chuan lutin ka in kal nan maka shwai sangan ka local dona ti takha khuma ka lon rwal chuan hlimhlimi khola ron lut ve le cha boka lakpo ka langam to lo rizai chuan in khupin ka che vak vaka engtin nge ka diary school ka thei ngil thei zok thei ngil chu soilo engtin nge ka keng ti ka shat lo thei zok le tu ma mil po ka mungam to nang tiang te chuan chawak mai te chu ka du rum karum kong ka kanuna ron kik chuan ka hon sak vata shwai sang anen chuan an lo ding dun reng ka mela chuan phone ke en ti sha in a tho hoka kanu chuan room a chan kuma phal lo wang chuan ka chhuaka shut khom na lam kan pan lai chuan kanu chuan no pang answer paper check tura nei wangin room a min lu sana chutlenga zoi zeta ka chutlak dot ral chuan kabula ron chu ve nga zat engtin nge ka ti ta kang ka ti chau chuan mi ron kwa vat thil dang ain lim hlimi laka ka in thiam lo na chuan shi om min ti tir ber ka hnunga chuan min chul hiau hiawa ke in lim hlimi laka ka in thiam lo na chu chap chau chungin ka soi mel mela class group ala chuan min nui za tu an tam mai bok si min nga thate tun chia hi ani towang abak om to tur ni lo o ati chuan ka bu ngat ngata lim hlimi min biak sakatum ti ka sia ka boy na to min pui tu tur ani lo om chin hi kalom tak zet kalome a oma be pa chuan ka ti sep milau kwa bet ve vak boka ka thla muang huai mai akut le lama kalu le nung sang chul ton liawin akut le lamin phone manga hlim hlimi abia ti ka sia akimanen an local don ani chu ka chepa fo wang pa chuan ati mi chingin thok kalo la siai akwa ni te chu alo van nuam em ka zong chang don chiang anon thlen chuan kanu poron chuak ve kanu laka ero thil thleng kan zep thung a chan po vo in kanin swal chung changa sheveka zenj ei pa in min hau to ma se khata te chuan ka hlim ema ka beng le lama ka lu tira le lama ka chwa tir le nga zel hlim hlimi chuan ka in thiam lo ti sha in min sha thiam thu chu a soi ve sap sapa ka in thiam lo na chu a kyan pha der lo shwai sanga chuan diary chu hlim hlimi ta anga soi turin ati hlim hlimi po chuan lo pom ve mai ma se engtin nge an oi tuang a thei mayang diary chunga mi kha an run da ka chiar veka I hminga lang hleinem akimana ti ta ka chuan ka ngai twa chianga ka tho huai mai ka hming ka ziakin ka shebik lo ka do kan hnuaya an humiawa ka ta ni an ring lo thei lo ve bok ti chuan grupa chuan hlim hlimi chu awat chonga ata ang vek chuan awa soya a then chuan an lo oi le ngal mai a chan po kha diary kha kata a soi tur chuan a chunga thu in ziak le kalandan ni a in person ve em bokani chen khate ro chuan an oi lo thu chu an lo soi ve sap sapa ma se ka hmingalan miaw lo wangin an chang nangam bik chuang lo
chumi zan laia chuan Flynn chuan hla ron ti chuaka a hla thuwa chuan hruai sang ane na kanin karte chu ka ngai to a kalo lai ve em ringot zomi nen rei tak kanin bia a hruai sang ane na kan chan chin po lei chhuat te tin ka soi zo ve sha ma Flynn in min lo chan le thu ka soi chuan a oi lo le mai ma se screenshot ka thon thlap nu chuan a phur ber ron chang le tho si atu ka chang chuan ril ru eng thol takin ka oma hlim berin a she to boka nara hlit phoi ang hwaila ni in hruai sang nen chuan koi ki pa kanin zuya kapa ina ka len pui ni chuan ka zak ve chep ma se in she sa an ni boka tlem chuan a zia ve deu kan skulin farewell kan man don chuan in bua sai na kan kal pui ngor hle a khoi class po chu a chaber ni tumin chan kan la vek hlim po jama a tel dona aki ma heroin function a kai shwai don thung a chang sang bi khop mai zai turati kaniya ka in bua sai ve na sa khop mai function kan man ni ya chuan kan chan pol theu chu thatakin kan hlena shwai sang nen hol hnung lama kan chudu na ka kuta wan de ureng bok program set ang kan ti zo nu chuan aki ma chuan request nei thu soin shwai sang chu zai turin som tamai lel shat ki ma a ka tilu tuk chu ka thina lo rim pui ngal ringota kan laman ron hoi chup to mai si a chen la an lo au thul a minga lam ve to miau si wang chuan muang chang in a tho chhuaka kutan lo beng dur ra thom chu a tha khop mai stage a chuan ron chhawin a sir lama musical instruments omna lam chu a pan thau thawa a chezia chu kan lo clear chupa ani ero chuan siang point om lo a in rin tok mel khop mai mic stand an siam rem sak nu chuan thuma po nei lem lovin guitar ki chu a siam rema a siam zo chuan ka chhutna lam chu hoin a ron nui suka keipo zamru tak chungin kalo nui ve sei azai chan chia chu reilo te chung chu hol chu a re chapa ma se a reilo te tak tak ani zirlai no pangho chu an ding supa a chanin a hlasak chu an lo sak pui ve boka ma se engtin nge ni the ka du theilo engtin nge Flynn la hi a thiam the nilo an o hi a in ang lutuk zok zirlai no pangdang ten min hlia ta vek si a mel po chu ka mu thei talo ma se a o mol mai chu ka du theilo he pa hi ti na em ni o in ang te chu an om the lom ti in keima le keima chu ka in nema ma se zirlai no pangdang te om da na chang chuan karin ang hi an ring ve tho ti chu a shat box si Flynn ni si chuan ka thil soi chin zo zai ti kha he pa hian min shareng om si a ka ngai twa thui se la ka thin chu a rim tul mai engtin ye ka laka zep thei zok a zai zo chuan stage changa chuk po ngak lovin po na ka chwa san da ya school chung zo la chuan mi om lo na lai ni boka ti in ka chawa ka thin rim le zak box si chu borak ka tholu tin ka tho chwa ko ka tei kwal chen mai bok mini som panga vel ka om nu chuan ka bula ron ding an oma en po ka en peilo arima chuan tunge ni ka shevek ka ti pal a ron ti supa kamel ngai melin kala thu renga ngai da mindil ringot te chuan kalunga ti oilo zwalin ka sia kha ita tur kamal chunga ros ronda pa chuan ti a chu ve le ding hluain a ros min pek chu chhuata chuan atla a charpo ka tumlo ama chuan run charin atifai hliawa kan in ma chhon ran nangin a mil po chu ke en chuang lo akora rong moi tak in ziak rang chu ka en ringa akor ang chia hian keipo ka om sticker nen arang na sadun le bok i thin rim hian email thadai zo ka ni hi minti nui tum chuan a soi veng ya la nui te chu khoi lama iswal hle mai ka ti sap ringot soi cha ang mindin na izwal sau pa chuan ati a mel ka mu thei nan akut pani chuan ka bianga domin a choi ka nga chiang zatin kanin mel ta sia mai shil che ka tum china bulchen dan tur ka sha chin si lova in thiam lo mel taka ati chuan ka nem le ngal duai mai ka ngai tua chianga adin mun tur chu ka sha thiam tho mai tuna chuan i she tabuka ka thoveng hwai to mai ka hmui en reng chung chuan ati ya ka nui sak ka bial pa chu milara lo ni reng ani mo ka ti chuan anir sak mai bial nu mel thadeu ka neya ka du tok min ko avong pa ati chuan ka kwalet ve vata in sha thiamna omlo chuan kanin kara fel thei ngai don lo ti ka sia tlom zo ka achan phei chuan ka indu khum rei thei lo bok a top ta